wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Johanna bung thum chang som nei pani tanga thumruk chumi nu chon isu le zirtir te chu judai raman kala chuta chon engemaw chen na chama baptisma chantira Johanna point salim bula ainon hmuna a baptisa chuta chon tuya tama wangin mi an local thina alo baptist zela Johanna chutan ina khung ala ni silowa Johanna zirtir then khat tele juda pakat silfai thuwa an lawin nialta a Johanna hna an kala zirtir tu Jordan rala I hna om a chan chini soi khan tu na hiana baptist ve a mi buin an pan rui mai an tia Johanna na changa Pathian ina pek lo chan tu man engma an dong theilo keichu Krista ka ni lova ama kal tura tir kani ka thi kha nang mani ngei ka thu hretu te in ni lom mo pasal chu mo nei tu chuani mo nei tu thian a thu lo ngai chang reng tu chuan mo nei tu o a hriatin a hlim thin chu tiang chuan ke po ka lo ma kim ta ni ani chu ro pui tial turania ke ero chu te tial tur kani atia chunglama tanga lo chu ka chu mi zong ai ro pui ni le tanga lo chu ka chu leimi ania leithila soi thin wana tanga lo chuk chu engkim chunga mi ani wana tanga lo chuk chuan thil a mu le a hriat te chu asoya nima sela tu man athu hriat tir chu an pom silo tu po athu hriat tir pom chuan Pathian chu adikti an tilang chiang thina ni Pathian tira chuan Pathian chu soi thina Pathian in tharau chu te kherina pe ve silova pa in fa pa mangaya akuta engkim ada to tu po fa paring chuan chatuan nun an nei to fa pa thu oi lo chuan nun an nei lowanga an chunga Pathian thin ur chu om reng zo kani Johanna bungli chang khata tanga chang thum Farisai ten Johanna ain ison zirtir tamzo ka siama a baptisti an hriati isu na hriat chuan isu tak chuan a baptist lova a zirtir ten an baptist zo kani Judai rama chuasana Galilee rama kirle ta helai chang hian Pathian hriat chian na ti hi athu pui berle a ko tumberania Johanna zirtir na ngai thathin tu te chuan a chan chin a soi thin isua ati khan mitam taka baptist thu te a hne na mi an kal rui mai ti thu te kha Johanna hne na an ron soya Johanna chuan lali suwa chu mo nei tu berani thu te ani chu mo nei tu thian chau ani thu te alo hril fiani kha mo nei tu thian ai chuan mo nei tu chu apoi mo zoka mitam takin an zuya a hne na an kal rui po chu thil om tak ani zokani Johanna khan Mesia local turta na kong lo sial tu ani ti ain hre chiang hlea sim na thu le baptisma thu alo tlang au puya anunga lo local tur lali suwa tan rong alo bol saka marka bung kha chang riata ke in tuin ka baptist chewa ani ero chuan thlarau thiang limina baptist ang cheu ti in thu asila ati ani voinia kan thulai mu tur po Pathian hriat chian na ti ani donani Johanna bung thum chang som pakwa tanga somni pakhata thiam lo an chandan chu hetiang hi ani eng chu khovela alo kala nima sela mi ten eng ai chuan thim an du jok thil sual an tia wangin thil sual ti apiang in eng an hothina enga po an lo kal lo an thil ti te lan lo nan thil dik ti apiang enga an lo kal thin an thil ti te chu Pathian thu zoma ti an ni alan nan ti thu kan muwa khovela eng alo kala mase mi ten eng khadu lovin an lo hnola an mani nom na le chak zong te wangin eng khan pom ngam lo thina ni chutiang chia son tun la ya po mi tam takin kan nom na kan thla phal lo wang te hian eng kan thlang lo fo thin Pathian fapa Isu Krista kha eng ania khovel en turin alo kala lali su pom tu te chuan an nun dan le ngai tu na te an thak danglam angaya wangin thim fa te chuan en na Isu kha an thlang ngam lo thina ni Isu Krista pom tur chuan kan chin than thalo te kan sima in khom na huna kan kalte nga ya mani in ngai tlom na te
min tina tu te ngai dam thei tur te in ngai dam na thin lung kan putangaya Pathian huat zong tak ka chin thin te nuam ka ti zong tak te po ka tha ve ka ngaya chu tiang an sa dang lam na thlen tur chuan ke mani lam kan lain pe lo thina ni ma se kan hria reng tura ka du chu eng hi kal son thina ni eng in min kal sana kan phak lo hun huna thima kan tang don ti na ni ka thin lunga o chuan biakina local rotin min thrila a le lam chuan chua harveli duem ti in min lo som ve boka lelam in isua zui tura min som la in lelam chuan setana hnen lampan turin min lo thlem ve mek bokani khoi lam kong nge ka zo don ti ka thanda na zirin ka top na tur chu achiang mai to thin eng lampan tura ko na kha ka chan chuan enga ko manga thimna lam ka pan ero chuan thima ka tang reng mai don ti na ni ke mani du than na zir zelin kan nun hi eng le thima aum don ti kan chelo thina mun thim le shom taka kan tan changin kan du than na wanga chu thil chu thleng ani ti shelovin Pathian kan dem le mai thin mihring te hian sol kan ngai na ta wangin eng kan thlang lo thina lali so Krista khovel eng khan nun na ani ti khovel eng khan nun na ani ti kan hriat lo wanga lo ni thin thimna chu thi na nen ain zom tlata thi na chu Pathian ne na kan in zom na min pot then tu ani kan tharawin kan taksa chua sana tharau khovela kan nun chia hian in thak dang lam na lo thleng thina hei hi thi na poi ber chu ani lo thi na poi ber mai chu Pathian laka tanga mi sang ni tura sual kan thana Pathian laka mi thi kan ni na hiani khovela isu lo kal khan mi ten eng a in thim na an thlang zok ani kha nun na a in thi na an thlang zok ti na lo ni Bible a chon eng hi hriat na le fin na entir nan man thin na nia nun na nei tur point hriat thiam na kan nei ma saka ngai ani Johanna bung som pasari chang thuma hei hi chatuan nun na chu ani nang Pathian tak chau le itir Isu Krista hi eng tin nga chatuan nun na kan chan theyang kan ti chuan Pathian le Nazareth Isu Krista hriat na hi alo ni nun na le thina nei tur chon hriat na kan nei masak ve ve atulani kan du than zo ka zirin nun na le thina kan ma hian a oma kan du than na ain ngatani he khovela tanga chuak hriat na chuan thimna amin hruai luta thimna chuan sual le thina thlen thina lali so hriat na le hriat thiam na ve thung chuan enga min hruaya chu kong kan kal chuan chatuan nun na kong kan zo ti na ni lali suwa hria ama thlang tu te chuan an hmangai thina Baptistu Johanna mo nei tu tia a soi chan pokha lali suwa le mihring te in kar hmangai na thuk tak lo piang chuaka pum khat ni tura anin nei na en tir na ni mi pahni in kara hmangai na lo pian chuan chu mi te chu hmangai nai na ti a thina thil mak tak tak le oi har sa tak tak te po athleng fo thin lali so hi kan hmangai ve lova a hmangai na kan la hria thiam ve ma chuan hmangai na wanga thil thleng thin te hi kan hre thiam ve don lo ani lali so hmangai tu ten an thu soile an che dan phung te chu hmangai tu ni ve lo tan chuan amakin hriat thiam a har hle thina Pathian hi hmangai na khat ania khovele achunga cheng te siam khan thu vekin a siama amai ro chu ahmangai tak mi hring te asiam don kha chuan ama kut nge yin mi hring ma saber adamaka vai vuta tangna siam ani kha fin na khat ni ma se mi hring te siam turin ama nge in vai vut ala akut nge yin adamaka siam ani Pathian hian amo tura min thlan nge theinan te ama ne na kanin hmangai theina turte in a hne na dilin kan tong trai thin turania lali suwa hi kan hmangai turani Pathian hi kan hmu thei lova ti sa nei lo ani wangin a om ti chiang taka soipo har samai the ma se churin hlel theina laka ta chu min kai chuak turin ama kan hriat chiana kan hriat via theinan khovela taksa puina ron kala
chatuan nun na kan chan theina tur kong om chun chu Pathian le Krista hriat chian na chau hi ani wangin chu hun rem chang chu min ron siam sakta ni mi tu po Isu Krista atang ni lova Pathian hriat theina zirtir tu chu sual na thoni achan chu Pathian hriat chian na tak tak chu Isu Krista atang chawina nei the voinia hian ka hmangai vek chewa ka za em bok cheu ma se Christian tele sa khodang betu te hne na ka soi du chu Nazareth Isu Krista lo hi Pathian hriat theina kong dang a om lo ti hi ni eng chu khovela lo kala mihring ten eng an hriat fia theinan Isu kha mihringa aron changani chu eng chu kan hmuwa kan hriat chian na chu Isu kan hmangai na lo ni kan mihring puite a po kan hriat chian vak lo chu kan hmangai hlei thei lo thina chu tiang che chon Isu Krista po hi kan hmangai don chuan kan hriat chian masak atulani thil dik tia piang enga an local thin an thil ti te chu Pathian thu zoma ti an ni alan nan mi in thil tha le dik ati hian ama mihring atanga chuak ve hrim hrimati aningai lo thil tha ti thei tura ril ru putir tu chu Pathian Isu Krista hi ni Pathian tel lo chon mihring te hi khak na le sual na khat kan nia Pathian ke mania om chuan kan thin lung min thak dang lam saka mi tha a kan lo changjok thina ni midang te thata ka beturte mi te ngai dam turte a ril ru tha kan put theina hi Pathian hne na tanga chuak ani thil tha ti tu te chuan eng an thanga chuan thil tha ti chu khovel hmuwa alan theinan le an mania Pathian na tho alan chian nan enga an tilang thina ni mi kan hmangai theinan kan hriat chian anga ya kan hmangai te chu an hlim na tur le an lom na tur kan ngai tu thin Pathian kan hriat nu hian eng wangin nge atan thil tha kan ti theilo fo thin kan ti chuan kan hmangai tok lo wang alo ni thin Pathian kan hmangai tak tak chuan atana na thote thil tha ti te kan chak thina biak buk ama betura kalte kan phur thina ni Pathian kan hmangai na chuan nun na min pedon ani shem hun she om turzia an soi ka shefowa shem huna chuan hmangai na om to don lo he khovela po hian hmangai na om lo na hmuna kan chenga hmangai tu pakhat ma kan hmu lo chuan shem hun kan lo tem lok thina ni mihring kan lo pian chua kan ron than len hian thil tam tak kan zira thil thar tem du in kong sang sang kan zo thin ma se chu tiang kan tia wang chon ke mani hi kan ti chefowa kal ngai na shelovin mun thim le she om taka kan tan pha thina ni Nazareth Isu Krista eng chu kan thana kan hmangaya chu hmangai na chon nun na min pe a thil tha ti turin kong dika min kai ruai thin thil eng po ti tur chon hmangai na le du na apoi mo em kan hmangai zong tak le kan du zong tak ani lo chon eng ti ma kan phur lo thina lali suwa kan thana kan hmangai chuan ama ti lom turin adu zong kan ti thin khovel mit muwa ad na ang taka lang po ni se Isu Krista kan hmangai na wangin chu kong chu kan zo thina khovela hian Pathian hmangai na om zia hriat thiam lo wangin kan om dan te chu dik lo tin min dem thina ni cross a thiseni min tlana ator na te vai mi hring tele Pathian chu pum khat kan lo ni ta pum khat kan ni to wain adu dan le alom zong kan zong ta thina ni Christian kan ni wang ringotin he thui kan hre thiam vek lo mai thei Isu Krista nen pum khat kan ni huna chau he thu hlut na le dik zia hi kan hre thiam ve don ani ko shana shoi tu tam tak te thiam na le zir na sang tak tak ne ya baptisma changa Christian thatak tak te point Krista mo nei tu ni na le mihring te Krista mo tur kan ni na te kan in pum khat na tur te hi an hria thiam lo chuan Pathian thu thatak tak soin rong bol ve thin ma se Krista nen in zom na le in pum khat na an nei thei lova thu loi lo le ho mai an chak chuak thin ani hetiang mi hi tam tak kan lo om ta ka wang hian ko ran thi le nung lo tak tak alo pian chho pha ta setana thil ti theina tam tak hi
kau shana aron lut ta thina ni ama du dan le alom zong tia chulam kong chau zo tu te chu Pathian in a thopui thina chu tiang ti tur chon Krista kan hmangai angai ani thu sai le tong ringot ni lovin a tho chuanga ya chu chuan thil tha ti turin min tran puyanga khovel mit hmuwa kan eng chua kanga chu kan enga wang chon khovel hian Pathian ro pui an fak don ani mathai bung sari chang somni pakhata lalpa mitina zong chu van raman lut lovanga kapa vana mi du zong ti tu te ro chu an lutam ti thu kan hmuwa Pathian ming lam le athu sai satlia hian mi te nuna thu asoi ngai lova Pathian poina lom heklo ama du zong tia atana thil tha ti tu te ro chuan van raman chang don ani Krista ne na pum khat ni tur chuan khovel thil tam tak kan kalsana kan hnol nga mangaya chu kau ran tam tak hian kan ngam lova kan lain peilo thina ni chaklo le theilo anga kanin ngaya kan ril ruati kan du ngoi po kan ti theilo thin ma se Pathian hne na in hlan topila kan chi patanga kan keler thleng hian adu dana asiam that turin in hlanila ti chuan Pathian in adu dan ang takin min lo duang mai don ani Pathian tan chau nungila ama hmangai turin ani na le ni phung te hrachiangila min hmangai na vain a hnena kan thinlung hlanin Pathian hnen ipanangu chutianga kan ti chuan Pathian lom zong kan tianga kong tha le dik kan zo don alone lalpana thumal som ro se